Awle, kei hi Silal Tanpuia, Chan Maria awm ka ni a. Tichuan tun tuma ka rawn sawi leh tur chu terrace siam dan tur ti a ni a. Tichuanin kan Zoram hi kan politician te leh ram veitu ten an lo sawi fo tawh angin thingtlang lo neih dan kalsan a, lo ngial nghet neih dan neih hi a pawimawh a ni tih hi vawi tam tak min lo aupui tawh thin a. Amar chu vawiin thlenga hmalakna tur mumal hmuh tur a la awm lo vangin tun dinhmun hi kan thlen pah a. Amarawh chu tun tumah erawh chuan chu inngahna tak tak tling thei tur nia ka hriat te kha ka rawn sawi lang ve dawn ni tih kha min lo hriatsak leh ka duh a. Keimah chhutna atang chuan Innghahna tlak tak tak a ni a, ka han sawi chhoh tur hrim hrim hian Zoram mipui Aizawl khawpui atanga thingtlang ramri tawp ber thleng hian hnathawh tur ngial nghet din chhuah theihna tur hi kan nei vek turah ka ngai a ni. Chuvang chuanin nakinah mipa ngai tan chuan mahni duh ang motor te pawh lei mai thei tur dinhmunah he kan hmalang tur hian min hlangkai thei vek dawn a ni tih kha kan hriat a tha. Chutiang tur chu a ni thei dawn em tih kha ngun taka min lo chhutsak a, min lo thlirsak turin ka duhin ka ngen bawk cheu a ni. Mizote hi thil hi kan ti puat puat a, a hlawhtlin tak tak thleng pha lova thil kan ti thin hi a pawi tak zet a. Tunah erawh chuan engkim a bul atanga a tawp thleng a, ruahmanna mumal tak nena plan siam a ni tih kha min lo hriatsak dawn nia. Awle, tun tuma ka han sawi tur chu ka sawi tak ang khan terrace siam dan tur chungchang a ni a, tichuan lo ngial nghet nei thei turin Zoram intodelhna leh lo ngial nghet kan nei theihna atan terrace zau hrang hrang kan siam dawn a ni. Heng terrace zau te hi tin sang khat atanga sang thum inkar emaw a ni tlangpui dawn a ni. Ih a zim dawn lo a ni tih kha hre ta ila. Chutah chuanin chung terrace chu hmun tinah a thenin khaw hnih khaw thum te a ram rem dan zirin khaw hnih chauh te pawh a inhman ṭawm ang a, tin a thenah chuan ih Khawli khawnga te pawh a inhman ṭawm a, an khaw inhnaih dan zirin chu chu motor kawng ṭha takin a pawh vek dawn ni tih kha hre ta ila. Tin, kan terrace siam dan tur leh a enkawl dan tur hi tunlai thiamna hmanga a awlsam leh ruahmanna ṭha thei ang ber tura siam tur a ni a, a enkawl pawh hi a awlsam dawn ni. Tun hmaa patling pali panga in a thawh ang kha patling pakhatin hneh takin zangkhai zawkin a enkawl theih tawh dawn ni tih pawh kha kan hriat a tha. Chutiang te chu a ni thei tawh dawn em? Sawm ang hu laina an enkawl te pawh kha patling emaw nupa lek pawh khan an enkawl thei ang tih te pawh a rinawm a ni. Chutiang chu ruahmanna hianin a keng niin ka hria. Chung chu a keng reng em tih kha Ngun takin he ka thusawi hi in lo ngaihthlak ka duh tak zet a ni. Tichuan terrace kha zau tak kan han siam ang a, chu terrace ah chuan a chung lamah a chhip ah ni loin a chung lamah motor kawng kha a kal zai zai ang a, tichuan terrace hnuai lamah khumi a tawp rat lo deuh hlekah pawh ih motor kawng kha ah a kal zai zai bawk ang a tichuan motor kawng khan a kar cheh dawn a ni chu chu a thatna em em chu a chung lam kha chak khai lakna a ni ang a tichuanin ih a chung lam atang khan kan mamawh tin reng kan lang a lei tha leh ih a tul ang ang kha a chung lamah khan thlam pawh kan sang a tichuanin Bawng ek lei tha te pawh kha a chung lamah khan kha kawng bulah khan pipe kha khanin zu connect mai turin kha loah khanin eh pipe kha kan dah thla vek nga englai pawh an duh duhna a eh on mai theih tur khan chuta tanga pipe danga zawm mai theih tur khan ruahmanna kan siam dawn a ni. Bawng ek pekna leh tui pekna an siam ang a, tui erawh chu hetah eh a chung a tanky atangin duh tawka a fur a tal a. an hman theih tur kha pe bawk dawn ni. Tiang chuanin khang thlai chingtute khan a hming tein tui te pawh a man tlem te chu a tawng a taka an tih bawk loh nan ka han chhiar veng a, amaherawh chu an duh anga an thlai pek tana insum awm hauh lovin a man chu a to dawn lo a ni tih te pawh kha kan hriat a tha a ni. Tiang chuanin uluk takin kha anmahni mi pakhat chanvo chhungah khanin hmun hrang hrangah tui han herh chhuah mai na kha awm ang a, chumi atang chuan an thlai te pe turin an pipe ken kha an fit mai zel dawn a ni. Chutiang chuan awlsam taka fit mai theih turin an siam ang a, tiang chuanin ram tinah tunlai phei chuan pipe vir chi te awm a, chumi atang chuan hmun khata hmun ruk hmun sarih hmun sawm ah te pawh pipe vir chi an vuang a, tichuan huan thlo pah leh enkawl pahin tui kha a hranpa thisen ngai lovin an herh haw zel mai dawn ni. Chuvang chuan tui pek khan hna a ti khaih lak dawn lo va, chutiang chiah chuan bawng ek pawh kha awlsam takin bawng ek rawn petu pawh khan hetah teng lawriin bawng inthlang a teng kia mi kha a pipe thlang a, a teng lawri chhungah tichuan a rawn phul nalh nalh ang a, hetah Tere chungah khanin a rawn ding leng a, tichuanin tere chungah khan pipe ah a connect leh mai ang a, tichuain kha terrace leh terrace hran kha a inkarah chhuk thlakna kan zuah zel ang a, chutah chuanin power tiller te pawh han chhuk then tur te a awm ang a, chutah chuan pipe kha a awm zel dawn a ni. Tiang chuanin ruahmanna Felfai takin a hahdam thei ang ber leh a thasen tlem thei ang berin ruahmanna kan siam ang a, tichuan heng ah te pawh hianin ih sawrkar agriculture mithiam ten an awm chilh tlat ang a, tichuanin Agriculture mithiam ten an kan lei te kha an test eng a, chumi atang chuan eng thlai ching chi nge nih helai area ah hian tih kha engkim kha min chhut sak ang a, tichuan a enkawl dan tur zawng zawng pawh min zirtir dawn ni tih kan hriat a tha. Heng kan lei dinhmun te kan hriat lo vang leh kan agriculture mithiam te pawh hi an hnathawhna tur kan buatsaih sak lo vang hian lehkha an rawn zir chhuahna bak hi chu zir chhunzawm leh na an nei tawh lo a, chuvang chuan office ah tih tur nei lovin lehkha an zir zo hi engkim an zo ta maw tih mai turin a taka thawh leh pawh hian tum tawh lo va, chu chu eh. Kan kalphung a nia, a pawi em em a, a thlawnin lehkha hi kan zirtir ringawt mai a ni. Khatiang kha a nia tunah chuan a hmunah kan mithiam ten an awm chilh tawh dawn ni tih kha hre ta ila tiang chuanin kan thlai chin tur te pawh kha nakinah ka rawn sawi anga an kutah awm vek dawn ni. Tin, lei lehna khawl te pawh hi ih a hmunah kawng chungah khan a station a awm ang a, chutah chuan lei lehna khawl chi hrang hrang kha a din an awm ang a tax tan ang hianin chutah chuanin heng tractor te tin power tiller te kha hmunah khan a awm ang a, tin chu bakah a ai te deuh a lei lehna tho ang chi a nawr a nawr deuh ngai chi te khatiang khan a tet dan indawtin a awm thliah a, tin chumi dawt leh chuan huan thlawhna khawl te a awm a, tunlai chuan chu mai ni lovin thlai phunna khawl te pawh a awm vek a ni. Chung chu kha hmunah khan an awm ang a, higher mai theiin an awm vek dawn a ni. Tichuan huan kan thlawh dawn pawn a zualpui kha chu khawl kan thlawh tir vek ang a, a darkar biin kan higher vek dawn a ni. Khang khawl zawng zawng kha tractor hi ka huanah khan tractor ka neih hma khan ka higher ve a, A hmain tun hma chuain ih heng experiment hi ka lo tih nasat avangin mihring ka chhawr thin a, ni khat zangaiin ka ruai thin a, lei chek let turin he mi tractor kan ruai chiah mai chu patling pakhat hi cheng 30 vela ruai ang niin ka inhria. Chutiang khawp chuan ih mihring ruai leh khawl rawih chu a inman hla hle a ni. Chu chuan kan thlai thar man kha nasa takin a ti tlawmin a ti hlawk dawn ni tih kha kan hriat a tha a. Tin, chutiang chuan huan pawh thlo dawn ta ila khawl kha kan ko ang a, khawl khan a rawn thlo chur chur ang a, tichuan khawl ina a tih theih loh thlai bul tak tak hnai mi kha mihringin kan thlo ve chauh dawn a ni. Khatiang khan awlsam takin hlawhfa mana cheng sangkhat kan sen turah khan cheng 200 za vel lekin khang kha kan tho thei dawn tihna a ni. Engkim kha a rih vur pawh hi khawl in a hneh em em a, khatiang khanin a hmunpui a nih chuan thil tih awm a, mahse chhungkaw hnih khat lekina hman tur chuan khawl te kha hman a kha tuk a, kan lo hmang thiam tawk lo va, hlawhfa hmang thang lovin an hmang a, an ti leh an ti chhe leh thin a. Tunah erawh chuan khawl neitute khan eizawn nan, din chhuah nan an hman tawh dawn avangin kha khawlah khan an innghat dawn a, chuvang chuan hei hi a pawimawh em em mai a, hei hi kan hriatthiam nan han sawi leh ta ila. Hei power tiller hi nuai thum leh sing a man vel a nia, sorkar atangin subsidy nen te an la thin ta a, chulaiah chuanin tin khat hmun te tin hnih hmun te terrace neiin an han pe thin a subsidy nen nuai thum sing a man kha. Tichuanin an han let a, tin khat hmun te tin hnih hmun te an han let a, an leh dan an thiam dawn chauh a, an let zo mai a. Tichuanin a dang leh leh tur awm tawh hek lo, va inhlawh dawn se KM nga KM 10 velah khan tin khat hmun vel nei an awm a, khata va inhlawh kha chu tih ngaihna awm lo a ni. Chuvang chuanin khangah khanin a inhlawhna a awm si lo vang khan a kal man nen a inman lo vang khanin thlam bulah an dah a, nakum a hman leh turin an dah thawr mai a, tichuan nakumah chuan an hmang leh dawn a, a lo hman tlak tawh thin lo a, a siam leh nan a sing tel fe, khawl han hman zuk tawh dah chu a lo tha leh tawh lo thin a, tiang chuan hmang thei tur chuan a sing tel fe mai kha sen a lo ngai leh tawh thin a. Chutiang a nih avang chuanin kan thlai thar nen an man lo va, reilo te hmangin kan dah che fo thin a, a uiawmin a pawi a pawi em em in tih kha kan hriat a tha a. Tunah chuan heng khawl zawng zawng te hi mahni ta a neituin an let tawh dawn a, chhungkaw enkawl nan an hmang tawh dawn a, chuvang chuan nikhat an hman kha kum ruk kum sarih kum 10 te pawh tha takin an hmang tawng a, tin sing tel sing nih sing thum tel leh dan an hmang a, tichuan anni pawn an din chhuahpui dawn ni. Mahnina eizawnna ana an hman chuan nitin mai kha an chul hliau hliau dawn a, chuvang chuan a mi a herhna leh engkim mai kha thawl hman loin an siam thang a, tichuan an eizawnna anih chuan tlo em em in an enkawl thei ang a, chu chuanin a hire tute tanah pawh tlawm zawka hire theih dan kha a siam ta a, tichuan a huho va hman chuan chutiang chuan tlawm tein khang te pawh kha a hman theih dawn ni. Anni tan pawh thawh reng tur an dawn a, a fur a thain kan ram hi khawvawt ber ami pawh thlai a chin thei a, chutiang chuan khawlum ber ami pawh kan climate a that avang hian thlai a chin theih vek a, chuvang chuan a fur a thal a chin theihna hmun a nih avang hianin kan ni hlawh em em a, chutiang chuanin fur a thalin thlai kan ching a, a then chu a thar dan indawt tur deuh ten tiang chuan thlai hi kan ching dawn ni tih kha kan hriat a tha a ni. Tichuanin eichawp thlai te chingtu pawl an awm ang a, eichawp thlai chi hrang hrang te an ṭam behlawi tiang khan bete chi hrang hrang kha eichawp thlai zik hlum te a tam mai khatiang kha ching tur an awm dawn a. Chutiang anga chu Horti Department hian thlai ṭiak leh a chin tur a theh tur emaw ang zawng zawng a kha min rawn tum sak vek dawn ni. A chhan chu an ni khanin kan ram puma kan terrace nei zat kha an hre dawn a, tah chuan terrace kha ram tinah a awm dawn a, tah chuanin engzat nge Zoram hianin kan ei tawk tih kha an chhut chhung a, an ṭam hi thla khat chhungin engzat kan ei ral, kan behlawi hi engzat kan ei ral, mai an engzat nge, maite engzat nge, eh alu engzat nge, purun engzat nge, khang zawng zawng kha an chhut chhuak ang a, chutah a thar zawh hnuah engemaw chen cold storage ah kan han dah leng a, chutah chuanin eh engemaw chen kha thla hnih thum te pawh kan han dah that chin awm ang a, chutiang chuan chat lak miah lo a thar chhunzawm nena inban leh chat tur khanin englai pawn a fur a thal hian kan ram climate hian a zawh vangin thlai hi a chin theih reng a ni tih kha. kan hriat a tha a. Tichuan ih khang zawng zawng ei chawp thlai chi hrang hrang eh kan chin bakah khanin khami baka terrace chuang chungah khan ih heng te hi kan ching dawn ni. Archaw kan mamawh hi a tlangpui chu eh vaimim hi a ni tlangpui a, archaw kan mamawh dan hi thla tin nuai zaruk man hi archaw kan mamawh a ni. A sa kan ei ral hi nuai sangkhat man bawr vel maw a ni ta a, chutiang chu arsa kan ei tam dan a ni a, chuvang chuan nuai zaruk man vel hi a chaw kan mamawh a ni tih kha hre ta ila. Tichuanin Chumi chu thla khat atan a ni a, tin vawk chaw hi nuai zalim an vel, vawk hi kan ei tam vak tawh lo deuh zawk a, chu nuai zalim an bawr vel hi vawk chaw kan ei ral vel tura ngai la, tichuan sangha hi nuai zahnih man bawr vel emaw kan ei tawk tura ngai la, tichuan bawng chaw hi An lian a, a har tak khawp mai a. Amah chu chaw kan pek that poh leh hian a let hian a hnute hi a rawn pung nghal zel a, chawm that man a awm khawp mai a. Chuvang chuan bawng chaw phei hi chu nuai zanga man bawr vel hi thlatin kan mamawh dawn a. Ani kan han tih tak tak phei chuan nuai sang khat man hi chu bawng chaw tan hian kan mamawh ang. Chung zawng zawng chu a tam ber atan chuan bawng chaw vaimim a nia nga, amah chu a pawlh chawp tur vitamin tha dang kha chin tel tur a awm ang a, chung zawng zawng chu kan ching a. Chutah chuan nuai sang hnih bawr vela kha bawng chaw te, vawk chaw te, ar chaw te, sangha khan kan mamawh dawn a ni. Chu chu thla khatah a ni. Thla khatah nuai sang hnih man kha dang leh kei hian kan thar thei kan tih kha lo ngaihtuah rawh. A hralhna lamah khan buai reng reng suh. Keimahni hi a market kan ni. Heng vawk chaw te, ar chaw te, heng te hi in lei thei tak tak ang maw lo ti mai thei. A leitu an awm lo chuan keimah pawn ka lei vek thei. A chhan chu a hralhna a awm dawn avangin a harsa lo a ni. Amah chu kha factory leh industry ang chiah kha midangte hnathawh tur hre lo te ken an ngaih zawk ka ring a. Chutiang chuan ih a raw material lei tur awm bawk, a hralhna awm nghal bawk a nih chuanin ih a man hla hle dawn a. Heng archaw, vawkchaw kan lei te hi Hetah mi ram hla tak atanga an rawn phurh a ni ta a, tah chuanin ih cheng sang khat a kan lei hi ih hetah agriculture neitute ina emaw industry neitutena an hralhnaah chuan cheng zaruk vel bawrin an hralh chhuak ang a, mahse keini chuan kha kha sang khatin maw kan lei tihna a ni. Chu chu keini chuan zarukin a hmunah kan lei thei tawh rawn a thar tha zawk tih ang a nih chu. A chhan chu khatah khan chhiah te an lo la a, kawng lakah state hrang hrang a rawn kal tlang a, chungah chuan chhiah te an lo la a, a thenah tin ih vawi tam tak commission chhawn tawh a ni a, commission tute na an ei chhawn zel bakah khanin motor kal man tam tak sen a ni bawk a. Chuvang chuan khang khan a ti tho a, chuvang chuan kan ar vulh te, kan vawk bulah te hian a hlawhna tak tak chu sawma pakhat za sawm vel chauh hi a nia, kha mi za pakua chu he lam khan an ei ral vek tawh a ni. Chuvang chuan hlawhna tak tak a awm lo va, ram pawn lam tan kan vulh hi a ni chauh mai a ni. Tunah erawh chuan khang kha keimahni ram chhungah kan chin vek tawh dawn vangin khatiang kan vawk saman leh zawng zawng a chawman zawng zawng te kha kan ram chhungah kan hum vek tawh dawn a, thlatin nuai sang hnih kha khang pawh khan eh ram chhungah kan pawisa a ti pung dawn tihna a nih chu. Chuvang chuan a hralhna lampang kha lungngaih tur awm lo a ni tih te kha kan hriat a tha a ni. Chu mai bakah chuanin Entir nan eh tel hi eh kan ei nasa em em a soybean oil te ih soyam te eh tiang chuanin eh kan ei nasa a best choice tih te heng Mizoram te chuan kan ei nasat ber a ni a chutah chuanin thlatin eh nuaih sang khat man vel hi hemi tel ringawt pawh hi kan ei ral a ni a chhan chu a agent kan ni a. Ka hre chiang em em a, chuvang chuan thlatin nuai sang khan man vel hi tel hi eh man atan hian kan sum kan thawn chhuak tihna a ni chu. Chumi atan chuan intodelhna atan chuan bekang te, ah chhawhchhi te, badam te, nihawi chi te, anṭam hriak ei chi te tiang khan chi hrang hrang kha ka rawn ching a, chiah chung chu a herna khawl te tunlai chuan a lian pawh te pawh tam tak a awm a. Chutiang chuan Kan han er ang a, industry lian neitute pawh an awm ang a, khang nuai sangkhat kan thawn chhuah khain kha kha thla tel ni tih kha i kan lo hre leh lo palh ang e, thla khat atan cheng nuai sangkhat tel ah chauh ni kha, chuvang chuan tel man atan nuai sangkhat mana kha kan tharh chhuah ngei ngei thatin a ngai ni. Chu chu eng anga zau nge terrace ngai ang, eng anga thawk tur nge mitthing tam ang, a mihring hian kan ei khawp ta ngial pawhin kan thawk seng lo ang tih hlauhawm khawp a ni. Chuvang chuanin i hna dang thawk duh te kan awm bawk dawn si a, chuvang chuanin eng pawh ni sela eh Zoram mipuite tan ram pawna inhlawh tam tak pawh inhlawh ngai lovin Zoramah hna tha tam tak a awm dawn tawh a ni tih kha kan hriat a tha a. Chuvang chuan hna tam chuan inhlawhna pawh labour tan pawn a ret a sang zung zung tawh mai ang a. Tiang chuanin labour te pawh din chhuah theihna in leh lo engkim mahni duh zawng neih theihna an nei vek tawh dawn a ni. Chutiang chu he Zoramah hian a lo thleng dawn a ni tih kha kan hriat a tul hle a ni. Tichuan alu ching pawl te, alu ringawt pawh hi thla khata kan ei hi a tam khawp a. Nuaih zali zanga alu ringawtah pawh kan ei tam a, tin dalah pawh kan ei tam a, tin bete leh a thil dangah hian tam tak a awm a ni. Chana te tiang khanin thil tam tak a awm a, tin sawhthing te pawh terrace a vek nakinah chuan kan ching tawh ang. A ram puma ching tawh lovin, a thlak taka ching tawh lovin i tlem te a hralh tha tawk chauh kan ching dawn ni. Sawhthing te nakinah kan sawi fiah ang a, chungah chuan sawhthing awmzia leh kalphung te pawh nakinah ngun takin an lo ngaithlang a. A chhan chu Mizo te hian sawhthing hi Saden muang atang tawh khan kan tuipui em mai a, chuvang chuanin Sawhthing chanchin te pawh nakinah ngun takin i lo ngaithla dawn nia. Awle, he kan terrace ah hian nakinah chuan kan chin tam ber tur chu medicinal plant hi a ni tih kha kan hriat ka duh a. A chhan chu phaiah hianin heng hi an chin tir thin a. Amar chu phaiah hian a tlangpuiin kum nga dan velah hian tui hi a let deuh zel a. Chu tui let chuan an medicinal plant China chu a rawn ti chhe leh vek thin a, chutiang chuan company te hi thawh tur hre loin a ti khaih lak leh thin a, a ti chak lak leh thin a, an buai thei em em a, chutiang ang a nih avang chuanin keini chu chutiang awm ve lo, a fur a thal a, engkim chin thei reng mai, kan climate pawh ni se engkim dawngsawng thei reng a nih avang leh tui kan neih tir reng dawn avangin duh duh hunah kan ching thei dawn a, han chin belh leh deuh tawh kha ai tam kan tha riau mai an tih pawn kan chin belh mai dawn ni. Khatiang kha kan nih avangin nakhinah phei chuan min rawn chin tir nasa hle ang tih kha ka beisei a, tin keimahni ngei pawh hian hetiang chinna tha kan nei chuan medicinal plant leh medicine siam tur hianin kan la inbuatsaih ang tih pawh hi a chinna tha kan neih chuan ka ring tlat a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Tin, chumi piah lamah chuan tum khat chu inleng ka nei a, hei hian thil ve reng chu ka duh a, a chhan chu Ka pu, ka rawn kawm theng che ngem a ti a, kawm thei a ti a, enge ni a ka ti a, thil han zawh che ka duh a, nang hi thil te i ngaihtuah kual vel nasa niin ka hria a, ka manganna te rawn thlen ve kha kan duh ve hrim hrim a a ti a, ani chuan sawi ta che, enge manganna chu ka ti a, ani chuan kei hi khuai vulh thin ka nia, englai pawha buruk busari vel Vuah reng thin ka ni a, chutah chuain eh kan lawm ve khawp mai a, amaherawh chu TV te kan en a, mi ramah chuan bu za thum zali te an vulh a, an din chhuah pui a, tiang chuain e hetiang hian vulh ve tur a nih hi ka ti a, tichuan ah a kuang kha a in tur ka siam a, zahnih lai mai ka siam a, tichuan Zahnihin tan chhoh in tum teng ka tia ka khuai te pawh chu a theih ang angin kan sem darh a, tichuan rama khuai ka hmuh te pawh ka la a, tichuan bu zahniah chuan dah chhoh ka tum ta a, tichuan engemaw zat ka siam tawh hnuah chuan ah ka khuai chu an pung thei reng reng lo mai a, a ngai te kha an ni reng mai a, hma ang kha an ni thei ta lo va, tichuanin Bu zahniah ka siam pawh chu engmah awmzia nei thei lovin a tawpah chuan buruk bus reh bawk chuan ka tla hniam leh ta a. Buruk bu sarih ka tih kha chuain an tha ve pangngai reng a, mahse ka vulh tam khanin an vai khan an chhiat phah ta engvang nge niang tiin min zawt a. Mi ramah an vulh tha thei sia engah nge kan ramah an that ve thei loh a boruak an ngei lo mi te a ti a. Ni lo ve, eng pawh ni se hre ber lo mai la, amah chu ngaihdan ka nei ve a, ka ngaihdan te kan hrilh veng che chu ka ti a. Tichuanin hei mi ramah chuan han thlir la, an chana hmun ringawt te pawh hi KM sawmbial te pawh a ni a, tiang chuanin Badam hmun te pawh chutiang chuan KM sawmbial Khatiang khain mi hawi chi hmun te, khatiang an thlai chi hrang hrang hmun kha a tam em em mai a, heng thlai hianin zu hi a nei tam bik em em mai a. Chutiangah chuanin an thlai hmunah khanin khuai hi an lo kal a, zing dar nga dar ruk vel chhung hianin Ri hluah hluah khawp hian motor a lo kal emaw tih khawp hian an rawn vung hluah hluah a, tiang chuain kha thlai par a zu in tur khanin zuk tur khan an lo kal thin a ni. Tichuanin kha thlai par an rawn tlan zawh ah khanin dar kua vel nia sat chho dawnah khan an haw leh thin a, tiang chuan tlai dar thum vel ni nem lamah an rawn kal leh a, Tichuanin tlai dar nga dar ruk dawnah an haw leh thin a, chutiang chuan nitin kha khang agriculture huanah khan a rawn feh ve thin a ni a. Chutiang a nih avang chuan an khuaizu te a tamin an khuaizu te a thlum tha a, tiang chuanin an khuai te pawh a chaw that avangin an hrisel a, an pung chak em em mai ni khatiang kha mi rama awm dan chu a ni a. Keini erawh chu kan ram hi han ngaihtuah la, Aizawl atanga Champhai inkar hi han ngaihtuah ila, Aizawl atanga Champhai inkarah hianin kawng chung leh kawng hnuai han thlir phei ta la. Entir nan tik thing par in zu a nei lo va, mau par in zu a nei lo va, hmunphiah par in zu a nei lo va, luang par in zu a nei lo va, April par in zu a nei lo va, zu nei chi hi a awm meuh lo a ni. Khatiang kha kan ram dinhmun a ni a. Chuvang chuanin khuai tan pawh zu han lakna tur hi a vang em em mai a, bukhat han chheh pawh lungngaihthlak khawpin a harsa a ni. Khatiang kha a ni a, chutiang chiah chuan Aizawl atanga Lunglei inkar pawh kawng chung leh kawng thlang kha i hmuh phak chin chin kha an thlir la, a zu lakna tur awm lo ber. Chutiang chuan Aizawl atanga Silchar inkar pawh, Aizawl atanga Mamit inkar pawh tiang chuain kan khaw kar zawng zawng hi chhut mai la, a zu lakna tur hi a awm lo a ni. Khatiang kha kan ram dinhmun a nih avangin khawizu kha tam tak nei ve thei hi kan la ni lo hrim hrim a ni. Amaherawh chu heng terrace te kan tihhlawhtlin hunah chuan kan khuaithlar te hi thlangra tiat tiat a nia nga, reilote a bu zahnih zathum hi chu i vulh pawn an pung thur thur mai ang. Chutih hunah chuan terrace Mumal taka ka policy te tihhlawhtlin a nih chuan Khuaizu leh hnute tui luanna ramah he Zoram hi kan siam dawn ni tih lai erawh chu i hriat a tha a, chuvang chuan i ram lo thleng rawh tih te kha ngun takin i lo chhiar dawn nia ka ti a, tiang chuan kan inkawm a ni. Awle, kut hnathawktute tanpui hi a hlawkna em em chu Ram pawna thlai kan lei tur zawng zawng hi ram chhungah kan lei phah ta, kan pawisa hi to deuh pawn lei ila ram pawnah a chhuah hmiah lo hi a ram anga hlawkna kan tel a ni phawt mai ni. Mi ram atanga lo lut te entir nan Cheng 20 a kan lei kha kan rama thar chhuah nia 25 kan lei khanin mi ramah chuan cheng 20 kan thawn chhuak ta tihna a nia. Cheng 20 in kan tla hniam tihna a nia. Amaherawh chu kan rama mi kan lei chuan kha kha keimahni tho khan kan la nei vangin a ram khan kan tluk chhiat phah lo a ni. Chutiang chiah chu nuai sang hnih man kan hman kan hman ral chuan nuai sang hnin kan tla hniam tihna a nia. Amah chu kan rama mi nuai sang hnim rawn kan lei chuan a lo to deuh pawh ni se, keimahni bawkin kan tel a, kan ram khan a tlak hniam phah lo a ni. tih kha kan hriat a tha a. Tin chu mai bakah sual kawng zawh tur te a veng a, hei game ah te kan en dah a, amar chu awmzia nei thei tak tak lo, hnathawh tur engmah an nei lo vangin a tawpah a ngai a bawk an let leh thei lo a ni. Chuvang chuan heng ruihhlo ngai te siam that nan hian a pawimawh em em en tih kha kan hriat a tha a. Tichuanin mipui tlingah thil an tih than chuan an lo chhuak nga, remhriatna te, tuarchhelna te, idea tha zawk neih nan te a rawn hmang a, tichuan inrintawkna a lo piang dawn a ni. Chu chuan kan vei fo mai, hei mithiam te, kan ram harsatna leh manganna te sawi ho turin kan local channel ten an kokhawm thin a, chutah chuan engvang nge heti em em a kan ram mipui te kan puitlin thei lohna leh kan harsatna te eng anga sut kian tur nge tia kan han sawi ho pui thin a, a tawpah chuan moral reform kan ngai ni tihah hianin an bawk leh a, chutah chuanin a reform dana kha sawi ngaihna kan hre leh tawh lo nen chu kan tawp leh mai thin a, zawhte chu thi awrh tir a ngai ni tihah khan kan chawl a, tunge awrh tir ang tih kha a ngaihna kan hre leh tawh thin lo a, kan tawp san leh thin a, khatiang vel kha kan kalphung a ni a, tuna rawh chuan kha kha he kut hnathawh atanga mahni intodelhna hi moral reform na pawimawh ber a ni tih kan hriat a tha. Mahni kan intodelh tawh a, politics siama eng kawngah pawh Patlingin tha nih kan hriat chu ka ngaihdan ni lo, ti ve thei tan tana kan awm hunah kan ram chu a kal dik ang. Chumi ngaihdan a nia ngem ti chunga ngaihdan kan siam hi chuan kan ram hi a kal dik ngai lo vang. Chuvang chuan politics dik lohna chhan zawng zawnga te pawh dik tak chuan kan intodel loh leh kan harsatna vang a ni tih te pawh kan hriat a tha a. Chuvang chuan hetih hunah chuan Thingtlang kilkhawr ber pawn hnathawh tur ngial nghat a neih tawh dawn avang leh dinchhuahna tur a neih tawh dawn avangin tuma ngaihdan kha a la tawh dawn lo. Media hmangin khawvel hi kan thlir dan a inchen vek tawh a, khawpui leh thingtlang ka inang vek tawh dawn ni tih lai kha kan hriat a tha. Helai hi tunhma khan Ka han aupui thin a, a takin kan kalpui ta lo a ni a, chu chu tun tumah hian eng pawh ni se a takin kan kalpui dawn ni tih lai te pawh kha kan hriat a tha a ni. Tichuan Zoram mipuite bakah tourist lo kal zawng zawng te pawh kha organic hmangin kan lo chawm ang a, tiang chuan Zoram thalai te leh mipui te pawh kan hriselin kan ti te pawh a lo eng sawt sawt ang a, bungrua te pawh a lo e a lo lian chho ang a, tiang chuan khawvel inelna sang zawk kawng engkimah kan tel thei dawn ni, beiseina sang tak kan nei thei tawh dawn ni tih lai pawh kha kan hriat a tha a. Tin, thil pakhat Kan politician te leh kan mithiam te pawna an hriat fuh loh em em nia ka hriat chu long term leh short term hi an man fuh thiam lo hian ka hria a. Tichuan short term kan ti hmasa ang a, chumi zawhah long term kan ti leh ang a, tiang hian thu hi an sawi thin a. Mahse chutiang chu a ni lo a ni tih hi Zoram mipui ten in lo hriat ka duh. Long term kan thawh hian short term a tel nghal a ni tih hria ila, a chhan chu kan hnathawh dan tur kan han sawi a, chuti chuanin terrace te kan han siam anga chungah chuan hna tam tak JCB chauh ten engmah a ti thei dawn lo. Chuvang chuanin ih mihringina tihpui tur tam tak a awm a ni. Hna tam tak awm a, pipe phum te, tanky siam te, Thil tam tak mihring thawh tur awm dawn ni. Khatiang ang zawng zawngah khanin short term a tel nghal a, chuvang chuan inhlawhna tha tak kha a lo piang chho dawn a. Chumi atang chuan kut hnathawktute leh inhlawh chawpte tan pawh din khawchhuah theihna khawp kha a awm dawn ni tih kha hre ta ila. Chuvang chuan a hranpa kal tur loin engkim hi kal tlang zel tur a ni tih kha kan hriat a tha a ni tih kha kan sawi leh ta ila. Tin, mahni ei tur phai ami kan la lut a, kan ei tlem ber mai sawhthing eh ram punga kan han ching leh hi chu a kalphung kan hriat loh tuk vang leh tin min kaihruaitu kan la neih loh avangin hetianga thil tih hi kan ni a, chuvang chuan kan kalphung hi Engti zia nge mawni i a ropui lo hle mai ni tih hi kan hriat thain ka hria. Chuvang chuanin heng hi ngun taka kan ngaihtuah a, i keimahniin a kan mamawh zawng zawng hi chu keimahniina kan thawh chhuah a, keimahni leh keimahni kan indawr hi a pawimawh a ni tih kha kan hriat a tha a ni. Chuvang chuan engkim mai hi uluk taka ngaihtuah a ngai ni tih hi kan hriat a tha a. Chuvang chuan a lo thlawnin sum tam tak kan seng leh thin hi uluk taka kan hnathawh tur hi kan ngaihtuah a ngai tak zet a ni tih kha a tlangkawm nan kan sawi a. Nakinah thil tak tak zawk chu i ka la rawn sawi chho zel dawn a, chungah chuan inhriatna pawh a lo zau chho ve zel ka duhin ka beisei a, tiang chuan a tawp thlengin heng hi item 14 angin ka rawn siam phawt a, hei i ram lo thleng rawh se tih kha 2015 16 velah khan kan lo ti chhuak a, ka policy sawi tawh hi pakhat mah hi hei chu a tha lo ang tih han paih tur awm hian Pathian zarah ka la hre lo a, chuvang chuan heng bakah hian thil tam tak ka lo au ve tawh thin a, ka au tawh reng reng hi inngahna tla loh leh a kha chu a ni leh ta lo tih hi Pathian zarah ka sawi zawng zawk hi a dik vek ang ka tihna lam a ni lo va, amah chu ka sawi ve chhunah hian han phawi leh na tur hi i nia han phawi leh tur hi Pathian zarah ka lei ka la nei lo niin ka hria a, ka lawm em em a ni tih pawh kha kan sawi bawk a ni e. A tuk chu naktuk zan dar 7 lamah min lo ngaichang leh dawn nia, ka lawm e.